Malsawm run Mizo guest house Kolkata a damlo in entir du tan bazar du tan te vacation mang du tan le visa try du tan mun rem le re nuam mantlom le thiang lim tak Mizo cho tui nai takpo an nei renge lo thing ve nge ro damlo in entir du tan phei chuan a thalu to damdoi in nai te a oma damdoi in mingte chu amri 40s RN Tagore Medical le Ruby Hospital te anni room hi AC vek ani baka cho an nei tuilu tukbok nisari in cham chuan ka hming soi ula discount an lo pe ang cheu ka u te anya US atang a kan ho huna po kan chot na tur ani ti kan lo bel zo bokani chu chuan helai phone number a hianin in lo thleng dua Kolkata te in zindona room te in mang du ni chuanin he number a hian engtiklai pon biak thei reng an ni a an phone number te chu 9330846861 pakwa pathum bial pariat pali paruk pariat paruk pakhata hian in lo beton nia